Trúng khát chu kapain ilo te hi tlem tham sia chu wangin paikong nang turon hon la kalau ta nge hatia wangin hemini hian school chu kaban ma tira mi pano pangzinga alian deuh pathum te chu ka hruaya nang na tur chuan ai lui kamlam chu kan pan thata wang ani a hmun kan thlen hian dar ni vel hani to ome kanum na hi lui ruamania wangin nialang to lova avot deuh sur maya lui kama hmunzor laia chuan thingkung buk thadeuh mai hi oma a hnuai chu a vai sa deuh ka han vai fai thuaka heta hian lo omula avotin ti le mai lo chemula tin laitar ka peya arwa sa tur chuan ka chuk san ta ni naupang ho omna le rom na hi in hnai te inau phak mai niya arwa lo thaboka ka du to ka sa trep to tia chuan kapu tiamin awri chu ka hria man mo deuhin ka sa ta naupang pathum putatan tlon khat theu le ka putatan tlon li ka tel te chu awa in kapuwa ka chho tawata naupang ho chu atira ka omtin na tanga hladeuh taka chuan lau mel takin lo ding thap mai min mu chuan an ron phei sap maya enga tinge in mai chem chu in ai lo avo te reng nen ka tia pakhat chuan ikal hnuwa khan kanaya ma se thingkung atang hian miron vom zela kanai ngam to lova atia kanui maya mi tuemo chuan an ron fiamani ka ringani chutiang kan tong molmol lai chuan lungte reuh te hian kalua chuan miron tlak fok mai le thingbuka chuan aramsa engemaw omin aron ti tlak aniang ka tia luang ro le hnim na ro tam deuh mai kan chepa ka hal ta hluah mai ni a khu chuan thingbuk chu a bo nguaya thok le khata hian lunglian tak kutum tiat hian miron vom ta tak maya keimani chu min vom fu lova min thoi fuwa ta mai naupang ho chuan min huan ta trai maya an hlau to kher mai hlau mi su kaum hi kan tia naupang zinga alian ber chu ma ka hruai tira kein hnung ka dola kan ho ta nga lani hetianga kan kal hnuwa po hian kong chaka tangin miron vom zui zela min fu ngei tur kalo kun hmana wanga min fu talo ni thin khan ka hriani kong pui kan thlenga min trin san ve ta ni kau chakai chitron tlan ho kha chu ka ngai tua chiana piang hian a hmulo tu zok hian ka hlawa a tak ani ti chu ka chiang amain kan khuwa tanga mel thum vela hla kongpui thlanga kortea chuan chakai man tur na kala khuwa thim tran tia chuan a thlang deuh luikoya chuan tong ri ser a hria luiron zo chowa tuiron diary ang te hani nuk mai ma se tuma ron thleng tur anom lova engama ngai lo chon chakai chu a chit chhota thui vak lo kal chuan le a pialu ka tang chuan putarna tura room ri hi a hreta tlat mai ma se tuiluang ri chu ana chat e ma wang chuan a beng chharia thawanga ya korte peng a chia tan lo lama chuan a chia tho wangin a chit chhowa tuiluang ri po a zia ta ti vel tur thom chiang taka hriat theya chuan na tua room ri kha a hrele ta a hlau tran dewa man mo deuh chuan a chit chho zela lengkir ban vela sanga chon lo na nga ya men se ko chung chon lon chho ta ni an chuak chho che chu malaman en phei chu mishing ke ni nge mai chu a en futa alu laman en chho chu le alo mel ko mai a mai te chu awar vo maya amit mo dum vek bok hazum fer bal tak anei boka asir vel chu thidu ku mai hian khambul vel te chu alo kha avek maya khaplek lovin alo mel chiang kher maya second nga vel ba ke en ngam lova ka bing mu pa ka savek bok lengkira chuan zuang thlangalin cholovin karon tan hota ni tin ka u chuan a soi ka thian pa thilton ama soyang hian kan da mayange parol kania ejonawal samjok nan tin kaumkol na save thin khop mai atopa chuan mizoram kho chaklama thingtlang kho pakhata kain beng bel veta khonwam takania inpo za somriat vel kanni
tun ma tang toin he khuwa hian thlasang le ram hoi lam hi soi tur om ngai me lo ni ome he tiang lam hi ka oi ngai lowa ka hlau ve ngai lem lowani kumli vel ko om nuwa chuan thil mak tak mai thleng ve ta tlat mai khodai phem lama hian mei thai pakhat oma NLP a khan arvul te thlang ve in akom thlanga arin thatak a chuat leiring a chung rangwa abangta pin phui thatak in a savea arpo avul ve nualani zan khat chu zanlai dar so pani vela chuna ar ho chu hlau nei ti hriatem mai hian anai ta chiam chiama a then chu an thlok ri ta phut phut mai bok arangin azuk tlan thlawata ar ho chu hlau le mu nei ti hriatem mai hian an lo tlan kwal ve chiam chiama kongka honrol chuna then chu anon thlok chuak boka a boi hle ni ome sangaremo an hlau tur nu ma engma mu lo wangin kongka te kal thalein amut san le maya jinglam da ni bor vela chuan anga yang bok chuan ar ho chu anai le ta tur mai azuk tlan thale wata kongka han honga ama ang bok khan omzen nei lo takin an lo tlan ko le chiam chiama makati ema wangin sangaremo sadang lu theina tur om an jong kwal vela chutiang omang chu aum bok silo azon kolnal ma chuan arnu pahni lubung lo le reng chu muta abul loka chuan pakhat athakitliak nati lo le reng chu mu boka tingaina chuang hek lo le ar thi pathum chu khai chhota muhil to chuang lovin khuma chuan thom ngai thlain amu tarenga jinglam dar nga vel kol po eng tram to tia chuan alo ching sekani ome arai thom bok chuna ron ti har le tatlat maya atlan thale wata hemitum hi chuan a thenom pa po aron tlan thlave ni ome arina an han lut lea an hanen ko le thuaka ar pahni chu lubungin chuat la chuan an no let le reng mai an la ta lai ai bok arin sakdan hanen point hetianga arlu hanti bung thei tur ramsa an han lu na tur ong om mi alawani akongka po tala kaltadania khuawara arte chu an puwa an ei tamai ni ome zan khata ar pangangut an thi ni chu makve tak chu ni atu kan han soi chuan fia ka chak tatlat maya zanin chu ka fia dona ni katia tlaya po chuan anina chote po ka vai nge ni zan lo nia dar som vela chuan arina chuan min kal hnan ta current po kan off veka kel khata chuan ka thu taran mai thomeng ma hria turam lowa dar som pakhat vela chuan ar chu anron ai le ta thut maya a then an tlan kuala a then an thlo kual vak boka kalai chu ka met eng wata kan chun kual thuaka ma se engma ka mu ve theimi alo ar chuan mu neyang takin an rak chul mai box sia mak takani current an ron ti enga ar po chu anom pa ngai vele maya ma se kala du tok tlat lo engma kala mu ve lo wangani current chun ofa ka thule ta khowar don thleng point thomeng ma hria turom tareng reng lowani zinga chuan cho ai ve ngal ro min tia wangin ke ei veya cho kani lai chuan nu ber chuan ti hian min hril ta ni tunma chuan kar in kan sakna la ya tak hian kong trum om thina ram kal kong ani thina nizan masa khowar dona ka han mu hil sak khan mu mang kalo ne ya kumnga vel kalta boral to chu kong zo thin tu ngei chuan enga tinge ka kal konga arini sak min ti tlatani tin min hril ta ni amak ka ti khop mai heta tang hian thasang hi anom karing ve ta deu December ni somthum pakhat sang ni som pathum tlailama chuan kumhlui ni tlatur thlave turin thriatinen tlanga chuan kan chhoveya kan phurin kan hlim tlang khop mai ni po atla trep towa naupang nen puitling nen sang ni som pathum ni nung ber ni tlatur thla tur chuan tlanga chuan kanom nual mai kumdang angin hal pole hal moi tur chu atam vak lova adik tak chuan anom turang poina nuam lovani kan thian tenen chuan thla te lain nuam taka kumhlui chu thla ve kan tuma ni chu atla trep to kumdanga kan ti fo angin puitling jok te chuan khoma tong traina te la sak hona te nei tur chuan tlanga chhote chu min kau khom ta mun khata kal khomin nitlak don trepa chuan
la sa in kan zaya tong trai na te chu kan nei a sang hi som pathum December ni som thum pakhat lai ni tla chu kan vai liam ta ni ni po ta fel to a midang ho chu an ho thado ke ni thian li chu kan lo ma thil eng mo soin kan in kom kho mani chu tianga thian te nena kan in kom lai chuan kan thian jinga pakhat chuan a phone a message chuar nom lo deuh mai dong ta thian teu ka message don hi en ve ma teu ama khop mai a number hi ka hriat ngai pawh ni lo khoi tangin nge mi ron thon kha chiar ve teu ama khop mai tia a message don chu kan han chiar ta tu number nge ti pawh hriat lo tang hian nang ni thian pali kha zandar som pahnia ka da thadon cheu ti hi phone a chuna dong tatlat mai ama kan ti na ngai na chu kan hrelo khop maya kanin en kuala makkan ti tak zetani tunge niang le tin kan han dail china ma se atlang thei bok si lo tu man min chang lo wa compania ron tong thin tak ngel po hi min chang lo wa tunge niang tin kanin zot kuala kanin zot maya amakkan ti khop mai aron thon na anambar kanina eng company siam nge ti po kan shebok si lo a phone nei tu point eng ma shebok si lo wa kan reply lain atlang thei chung lo wa makve tak chu ni khuwa chu thim deuh to a ho thla kan tum ve ta ho thla kan tum lai chuan number ngai bok chuan message bok chuan in thi hrim hrimang ti hiron thon le ta hria thiam chu har to khop maya reply nom zia nei bok si lo call back lain tlang chu soi lo are topa zanama chuan chawle ar kan te kan tum ve a kan thian pa message don mak tak mai ngai tuareng chuan choi turin mani in lampan kan ho ta hlomani chote kanai khama in khom turania kan thian te nen chuan kan in khom ve ngai lo ani ber mai ka thian te nen chuan zanama chuan in mu khom lain kan thian pa chu message te phone call te dong lem tin kan zota ma se tlai mi bak chu engma aron dong to mi alo lo ni thian dang te chuan enga ma ngai chu a ho lu tu an ron ti ve mai ni kha lau tur pom lo engma ni tak tak lo wang atakani le ni lo chu zanlaya kan hremayang antitani nie kan tiliam ve maya chawle ei tur dang te lein kan chaw kan na tur huna chuan kan daria leng har veang u kan titani zandar som pakhat vela ritoa zai khom chu an na bang lowa ma se zai khom chu an tam to lo ni ti cho hriat khop mai kan chaw kan na tur lam kan thian pa u te in lam chu kan panta kan thian li hi in kom ngai ta kan nia zirna wang te le thil dang tia wangin mun san thana kanom dar vek hlom thian te nen kanom khom to chuan tu dang hi kan ngai bik lowani som pakhat le mini som panga vel ani to kan thian pa chuan message adong le ta inin ring to mo thi tur chuan ti hi an ron thon le a amak kan ti tlang khop mai mi toy mo chuan min bol mai lowani ti chu kan ngai tu na chu ani hlom chawte kan tum chuan kan in buat saya kan hlimin anuam kan ti ve khop mai kan thil da that kan thian pa pakhat chu kan lak tira huiski le teachers sialem em mai ana zonga kan lai ngai lo le kan mu zen lo chu in tur chuan kan thubial lai mai chawle ar kan vil pa chuan nuam ve takani ma se kan thiana message don chu min ti jam deuh nge ni kan kul deuh ri hian a hriata kan hanin in kai dowa engma kan ngai tu to lowa kan beng chengin kan au ta vak maya phone a hla te plain a then kan lama kai thave tak chu kan ni reilo te a chuan kan thian pa chu kan jinga tang chana kal sona engi ti don kan ti line eng tin ma min chang lo juna kalta abun dona niang kan tia kan nui vaka rei vak lawa aw ta vak mai le meron awa are ta mak mai bok atlu ni nge yang vain chen teu thian te chun an tia kalpo kan kal tha thei lo ni ber maya kan thian pa omna kan pathleng chu athi sen chu han chuak na saem na tinge itlu mi tia kan zo po chu min chang bok si lowa enga kan thruai pheya atluk na wanga athi sen chuak chu atluk na wanga athi sen chuak ani hau lo mai apuma tuimo in chem te na vitani kan roi bok si engma mu mal takin kan hre chiang lowa mita vai ruaya thian pa kan han tia engtin ma min chang lo athi sen chu achuak na sa ni ma se engma kan hre thiam lowa
kan message don chu atheng dik dona ang khop mai kan chau kan na in hi veng tok lam mania kan thian pa u te na ni tuma anum lawa kan thian thum chuan kan theyang in boy so ma angai na kan va han shelo takem kan naw vak vaka engma hre to lowa kan mutira athisena chuak reng boxi aba han lain at om takem zan thilani boxi ya tu ti nge ni tang le tu nge ni yang kanai ve tak tak hi min boral san tuan tam to ema pakhat phei chu adam lai po min ti thai sha tem mai nia min boral san na po alare lem lawani ni khat chu kapite jindona wangin kaputean ron riak tharo min ti ya kazuk riak tha mi khwal khuma min mutira kamut nuwa kamut na ngai lo ani bok nen kamu hil luk thei lawa ka earphone ka phora la ka ngai tha rei vak lawa ka hriat lo line ka lo mu hi la ka beng ding lambula hian phun ser ser ka hria ka har ta hlol mai la chu alo la in play ya amak chu ka ti ve khop mai light an off vek towa la chu ka ofa ka zuna chhu deu wang chuan ka thowa ruwa chu alo su na samai lo ni trek chu atla de ureng boka chauka ka phei chu kan phone cheda chu ayeng wa ka ba muwa light kaun pe lo wang chuan phoi ka tilem lo khop mai ka zung zo chu kamule maya kapitei lo ho nuwa chuan kanin lama ka chhole ta ni chaukalama ke main kamuwa midang zong ruma anmu ni in pahni kan lo ko pa pakhat zok chauka kan manga pakhat zok ruma zan rei tar som pakhat lem ni somli panga vela mut kan tuma ka tv en lai chu ka ofa ke bula ka phoi bok kongka chung lama ka kala kamuta ni jingda ruk vela kanu tei tong rin min ti hara tv poi off nange haron tia ka hoi chuaka HBO channel alo in onani kanu tei chuan remote atang na ofa chu vele kanu te engting ngei lo lu ka ti nga la kanu tei chuan kongka po ikal hlei nem ti ringotin min changa engma ka soi zui lem lo khata tang khan thla hi anom ve tak tak ti ka hre chuaka kau boral ta kha kan bula hian ala ve reng ti naim niang le saka sang kha zakwa sam ka chhobor vel kha nia tlailam dali le chanve vela chuan kapu le thian te chu raman kala thangte an do chuan han thu wanga an sa chani na tlan thin thingra chu aron tlan le be sei takin an lo nga ka thla chuaka asang viau to tianga po an sa chan chu alaron lan mai lo wangin an be dong ti ti tamaya kapu chu thian te nen chuan hota kalkonga chuan sakhi hliam tuar thilek le kan chara kan wani na turan yang tin ipte puya chuan aktani thuibak lon kal hnuwa chuan an sa ke chu aron thang ta tiala a sei ema wangin leya an hnuk ta hialani pasal tha ti taka anak thale mai zela khuan lu ma kem ni vel ala tia chuan engemaw thawm nui riwak wakang hi an hreta an sa hon chu in thlen pui chin lo ti an hreta kong thlang lama an pai ta ni thawm chuan rei fe zuya khoda in thlen chuan an khuwa mithia thuan hre zui tamai ani thla hi alo tak tak ani don hi kathil ton mak he kathil ton rap thak tak mai hi ka thei ngil thei lo ania sangni pasari November thla nia arama kan ria ka keile ka thian pa le kan mak pa kau pasal nen kan pathumin kan nia ni khat chu kan mak pa kau pasal chuan chu me zongin ka bawak mai teang ramar ka tur ka mu ta kinatia zopa silai ulbun hi kenga kanamna tanga chim tui pui lampanin ramwak tur chuan ain pu chuak ta ni ti chuan ka thiam pa nen chuan thlama chuan kan renga rong te kan bola tlalam dar nga vel hari to ome khua chu athim trep to engti jiange kan mak param wak chu aron la theng thei mi alo mai kamang chuangin karil ru chu achiai khop mai ama chu chuak ani wange kangai tu khop maya phone akeng box si lo khua chu athim ti to sia kan tan chuan hanzon wak ngai na si lo ma se kan be seina kan ti sanga mani in thlamuanin kan rengani zandar som pakhat vel thleng kan nga puwa alola thlen thei chuan silowa chuan ril ru chu anuam thei to lowa ka thian pa chu mu hila ka soi hara
tors pahnih kan kenga zong tur chuan zandar som pakhat bela chun kan chuak ta ni ram hnuai thinglian pui pui hnuaia zandar som pakhat bela han chhuat chu arap om tak chu ni athim ro pui si thom neu neu chu om ve deuh renga karil ru tak chuan hlau deuh na kaneya ma se kain ti pachang sham shama ti chuan ka thiam pa nen chuan jinglam dar thum thleng kan zonga kan mu zo si lo kan be dong chu khowar kan nga ka khowar vele kan buk lam chu kan pan chho ta ni khuwa han hon donin a hlaro pui bok sia baka amak ka ti em na chu enga tinge kan buk bul vela hian signal hi om thei mi lowa baka kan buk om na lai ram hi tun ma tanga sarthi om thina hmuna nia kumtinin sarthi nam thin tila kan soisual om love chu wanga ni anga mun hi rein arap om bi kem em ni ti chuan kan chho zela buk chu kan thleng ta cho te kan chhuma cho kan ei khama chuan dar kwa lo ri le to kanin siama zong tur chuan kan chuak le ta ni zanai chuan chhun nge chu arap om lo deve ti chuan ka thiam pa nen chuan kanin sem dara ka thiam pa chu mau mun lama kalin kei chu thinglian pui pui ram ngo tur deuh lam chu ka pan ta ka kal zela ka han aw pa min chhon tu reng reng hi anom si lo are wong wong mai ni ka be dong du chuang lo wa ka zong zela tlailam da ni alo ni le tareng mai karil ru te te chuan keima le keima chu ka in ko ma ka be dong dewa karil ru a thila lang tam khop mai a thinge dam ti po kan hre si lo wa karil ru ha bok si ka chaw to bok nen kabula hian lunglian pui mai hi auma chumi chunga chun ka thuta ka thiam pa chu ka phona ka thiana chuan a mu lo thu le ambedon wanga thlama ho tum thu miron rila ke po chu ka bedon to wang chuan ho tur chuan thlamlam chu ka pan ve ta ni sana kaina dar thum le chan ve haloni to man mo takin ka kala khothim ma ka thlen man lo chuan tors ka keng box si lo wa ka tal buai don chiang sa box sia ka thei to pachakin ka kal ve bok ma se ka thim ta thowa ka phone eng mangin kan buk omna karin na lampan chuan ka chhota ma se ram ngo hnuai nia a thime mawang chuan buk omna lam chu ka hre thei ta hau lo mai ka hlau ve ta deu kal ngai na ka hre to si lo ka chaw to box si chu bung kung ni om tak kung lian zet bula hian ka thuta ringot mai ka thian pa phone donin signal chu abo le to box sia ti ngai na om vak lo wang chuan thingkung bula chuan ka ria ngai ni kalna lam tur ka hriat to lo wangin thingkung bula chuan ka thutangot maya thoma tam sia ka hlau ve ta deu kaum naram ngai tua chuan muntri bayom takani sana chu ka en chen tamaya khowar hun ka ngak hlel toni ber mai dar som alori towa karil ru chu anom chuan thailo wangin ka handinga ka hria theyang chin vel chu ka kala kan buk omna lam zongin ka mit chu ka len chiam bok thil leng reng reng ka mu tak silwa chuan lo thailo na wangin ka riang e chu ngai ta thingbul lampan chuan ka phele ta ni ka phone eng mang chuan ka phei zela magdeu mai hian voile khata hian ka chhakatang chuan lung hian ron vom dot tamai le athim sia ka mu ve thei si lo tungen ya ron chuak ro eng tinge miron vom ka ti zo chi chu harap thak takhi ni thingbula tang chuan rakri harap thak em mai hian miron rakhum tuara achangin rumri yang reng te po ani in ka hria ka hlau ve khop mai lungphe na hian ka thu reng ringot ma se thomeng ma ka hrezui talem lowa muhi lo chuan ka thutlai wara jingdar nga vela thomran chuan mun chu bel chiang turin ka vakal phei chule aba han rap thlak te rengem thingbula ka thunna pia te chuan kau pasal chu alo om reng niin silaya alua kana alo thinoi mai nen arim chu alo chhedeu to bok nen en chu aba han har te rengem lawan nekin kein sum zo lowa mi ko ta thian ya wangin karil ru na lu tuk chu kamit tui chu tlawe hi alani mi ko ta thi ni mai ba ka ataksa alo troi deu to arwang himdam lo ka mu kha karil ru na ve mani kapi tha he thil hi kumsang ni pasari kuma ka thil ton kha niya amakina danglam ve khop mai chuti role ro chuan
atak nge mu pe lo tu tan chuan oi har viau mai theya ma se he thil hi atak nge ni te ro milo hria sak ram don ania ke hi aizola sei lian kania ka hri se lo ba ka zin kwal vel hi ka pe lo thina wangin khodanga hian ka kal ngai mi lowa kanu le pa hi kho khat chua kan nia kanu le pa te an chor chuana kholama hian chiat to kanom po hian ka kal ngai mi lowa ma se tum khat chu ka pa nu hi dam lo wak maya kanu le pa an na an lo boi ve ba ka school chol lai ni bok nen ka pa chuan kan kholama ipi om puin in sikul chol chung chu hanjin vela thanga tia shenai em kan e than no wang chuan o ka po ve maya kar thar ano her chua chuan kanu le pa te kholama ka pi om pui tur chong ka chhota ni kan khuwa in ti mai teang hei hi in za khuwa velania kongpui thain atlo po har bok nen ala thingtlang ve viau mai chuti ro le ro chuan khoseom takero ni san lowa ka thlen chho tanga thakhat dona liam ta ka chuan mel hriat po ka nei ve nual to anuam po ka ti ani ka papa hi kausanu pa nia ka pa te unau jingano pangber in pui ngak to hi sangte ania nupuela nei lo wangin an pathum hin an khosa ka pate hi zirtir tu nia an khosa kero anuamang reng phian mai chum khat chu ka pu chu khom puina jin chuaka ka pate po anna thila ajin chuak ve bok kapi nen chau chon kanoma kapila tarchia alani lo bok nen hanin kol sheom lu to kalani san lowa ka zale nang reng viau mai nilai zana nia kapi chu anru ma chon tui takina mu hila kero thuthleng se ya kamu thong engemo ka ngai tua kamu hil thei lok lowa chutia mu ve reng tanana na chu kamu chuak chuan zoi zoi miron mana zanlai pel thet om vela chuan kalo ching seka oime information atanga chiat to thu anron out to da wang jon ka har chiang te kapiero tar chaklo ni ba ka abenga thalo bok nen anaw cho sheve haulo ti hria tak hian amuhnar ka karil ru cho boyang reng khop mai kapi han kalsan ngu chu ka hre hleya chuti rualin thalai han kalo ngu chu ka hre viau loi si phurwak lo chon ka tho chuaka in phi hartum chuan tui de nalama chuan ka chhowa tepa tui her hon tuma kan kun chi chuan magdo mai hian tep in huana banga chuan kapi mel nge mai hi alo lang run mai atak sai ro pakhat te ma lang lowa ami chu kha fuk mai alom lo melem em le ngal ka phu zok maya chiang zo ka kanen chuan lemziak mai ni hian ka hriani ma se chulaya chuan englem ziak ma om lo ba ka chulaya kapi melem le ataka kapi mel chuan danglam na renga nei lowa chutiang anga lemziak thiam chu anam don lo ti ka hriat chian thluk zetin chuta chuan lemziak om lo ti chu ka chiang ani ma se ka mu suale ka midwai mai ni lo ti ka chiane ma wang chuan kalsan mai ka tuma kalson tuma kain herchi atia chuan chu lemziak ang tak mai chuan amit choron khaple ta fuk mai le chuti rwal chuan in chunga thlichhiat le ma zong ron lu chuan chu lemziak ang tak chu aron chem leng del det mai le chuta zet chuan lemziak mai ni lo ti chu ka hre chiang ta viawa harang tak chuan kamut na lampan chuan katlan thla kamut na ka thlen rol chuan rizai chuan kain lu khu ngala kamut na thutlenga chuan asai sir zong pon kaleng mu mal tatlat lowa chu mai chu ni lowa akha tok chuan kapi hnari nge mai chu aron chuak renga chuti lai chuan pindan lamatang chuan kapi hnar thom choron chuak le loi boxi amak ka tiang reng hle maya ka beng cheri ani rina ka neya ka ngai thalona chu ti re tum tak chuan ka in fui azia po ka zia viau to kaum dan chu siam rem tum chuan kanin herle sheta chuta le ka taksa chuan mishing taksa lumna reng ne lo hi ka badekta ka phuna sa kher maya ka ku chuan kan dap zuya mishing ruang nge mai hi ni ti chu hai chi ni haulowa ka ren chu onin ka tho chuak ngal thuaya magdo mai hian ka pia chuan ka rizai thua jok bak chu alo om haulowa ka taksai na de ka kuta ka ba khoi nge mai kha rizai mai chu ni lo ti ka chiang ani rizai chu kan kewa engma ka mu haulo na in engemo zong alo mu ni ti hria tak hian rim danglam rim na zet mai hianam hum mai bok mak takani
rizai ka en reng lai chuan pindan lama tang chuan thom hi ron oma ka hoi ngal thuaya ka ba hoi rual chuan ka pi chu ka ba hmuwa pindan kongka huan chung chuan alo ding reng mai thinrim hmel zet mai hian mi lo en reng maya muthut ka ni bok nen ka phuzuk maya ama chuan engma danglam na ka hmu hran lo wangin ka pi chu ka bezui ta magdo mai hian ka pi meichhia zonga tong du ber ta singa mi tur chuan ka biak na chu min chang hau lowa ka pi nen hian hoi khatte ma kan line mulok lowa ka pi ne na kan mel min mutlang to te hi chuan ipi ang hle mai min ti thina heng te wang po hin yang ka pi hian hemi chuma ka zin hi min tuat em ema kain thlashun lau hian ka be ma samman ngai lo shim shima hemi zan za the chuan ka biak na chu a hra chiang viau ti ka hria min chang hau lo thung ka pi chu zoi muang hin ron kal pheya ka zona ron thlen chuan a voi khat po min mel lowa muang chang ni si khong za thian min kal pe la kongka chu hongin po na chuna chuak zui ta dai mai ni ama ka ti ve bok nen ka ham hai ang reng hle maya ka pi po na chuata ka chun rang takin ka enzuya pona kanui pa chuan kan kot thing khon khar chu alo bo lo mai chuti role ro chuan ka pi ro ka mu zui ta hau lowa tar chak lo dam lo le ngal chuti ang taka alo in thiar phi hlim man mai chu amak ka ti ni kan hoi kwal vel po chuan moeng ma ka nei lowa kot kaya ka pi zonga ka boi lai chuan in chung lama tang ngai mai chun ka pi chu aron rum kok mai rang tak chon in chunga ka tlan lu ta ka pi ngai mai chon khuma chon lo muwa om chu alo sep lop mai a tho chu om vela chuna tanga ni ti chu lang reng mai ka thayang tok chon ka boi soma ka boi puya tanga le lo te a chuan ka pi chu boral zui ta ni ka pi boral ma in chunga ka thil ton sang te ka ngai tu le ta ka pi tha chu a chuak ani ti chu ka hre thiam ve ta chawani rammi ka tong em ni kangwar hlimania kan lo kang thatho khat nen kanu nen chuan thlai chi thlak pa lo kal chu kan tia tuk thuanai khama chuan lo lampan chuan kan kal ta ni kanu chuan thlai chi chu a thlak mula ke chuan silai ka kena wang chuan chonu lama aramwa hisab chon mang chu ka kho chara kanu nen chau kan nia kanin dan na chu kum thum lai ni to ma se fa kan na nei lo wang chuan kan kho saka har savak lowa kan lo chu kan thata wang le a zaw wak lo wangin kan thok rei wak lowa chang kham tur taknial po awang ema thlam mun tur kan tia chuan ambor vela mangbung omang ang chu thlam thinga tin kan vom khoma abaka chuan mai an china turin cha pani kan chevea chumi ti lo lomong lam nai ami ho chu awa vom kho mai to kholek an ni hloma saitwang khan tu thonai khamatanga sapel tumakal kani boka reilo te a mang kho chu ka zawa kanu po chuan thlai chi chu thlak zawa a ho ngal mai ani kei po chu lomong lampan chuan ka tla thlanga la thlam kan na nei lowa kan lo chunga cholna tura ombok si lowa awa chol tum kani ka chuk thla chu waw tila lo tur kang fai chin waw thingina a hlim phak sia chuan thlan sa phul kai ti re pa chuan ka thuta mete kan zuwa thana dai ta tia chuan kal le tum chuan ka thowa kan ding chu ka veilam panga tang chuan thlibing nge ni enge a hlom ni jok don ni mi chu aron suvak maya chu thil chu thli ni chuan abingin athona viawani anga enge mo hlomani chuna hlom chu aru wak lawang ti turang hi niya ka pai deuh dor mai kan hoi chuak chu ka dinglama tang chuan aron ri pheile fu maya waw chunga chuan ka tlu thlanok nok mai reiwak lo chu ni khuwa ka hrelawani nge yang ka harle chuan le ya chuan ka lo la tlureng maya thil thlen dan chu ani te deuh thut bok nen ama ka ti ang reng khop maya waw mong lam zel pan chuan ka kal thata ni thui po ka kalma chuan ka chaklama chuan ari le nak thin ka hria kan hoile chuan engma ka hmu bok si lo kal le mai ka tum chu ka chaklama tang chuan enge moni hian mangbung le lung thil chuan mi chu aron vom zui chiam mai thlanglam pan chuan ka kal tha reiwak lawa are vele maya thlanglam pan bok chuan ka chuk zui le ta ni ka kal thak thui ve viau to hnuwa chuan sa hnu chu a hlui hlom em maya tha chu a tho lo zo thei enge mo ka tong nen saka chu a be se om lo khop maya
chu ti na kalai chuan sa po om se aron chuak ngam chuang lawang ti tur khop hian thli chu a tho vu ka thing la chu an chemang bok si lo khodur mi alo chung chuan aro man la chuan mi chu aron tlak pho mai le ngal han ho ngal mai chu na tul chho don tran nen hun ol ka nei to don lo ti ka ria ka kal thale ta zel zo ka ni kham ti ti lung khok rok mun hi ka kal pe la ka thleng tha thui viau to ka chaklam tang chuan kham chim ni om tak mai hi aron ri hum maya rang takin ra le lama chuan ka in cha seng pheya chu kham a chimna zon vel ena kan hoi kol po chuan engma thil danglam ka mulowa thanglam pana chuk thak le kan tuma pen ni vel kan pen chu ka thang thing phena tang chuan mihring te reuh te hiron chuaka a pina tang chuan a than chu kin to ti hriat thei ma se a phelero chu a lian lo khop maya a hmai balem ema arim la athang hak mai bo karap reuh phiana chumi te chuan mi la chu angur deuh khar le ngal aum dana tang chuan mi kalson tir chu du ti hriat khop maya ti chuan ka kalson ta ni kan kal thui deuh nuwa chuan ka thil ton ho chu kan chui don chowa rammi te hian ho turin min du viau ni anga tin kai ngai tuwa anuwa phei chuan kain thiam lo ta khop mai kan nu ruala kalo ho lo kha kain chhian nu lo khop mai in lampana kan kal chuan ka hun ol chu kawi riau maya hanti lui chi ne ka hriat lo wang chuan ka ho ta thowa ka ba ne chiamin kho thlen don haya chuan ngalmal lian vak lo mani po pu tho mai thei tur chu ka ta lo maya ka lo mang reng viau mai in ka thlen nuwa chuan sangal chu kan puwa hemi kum hian kan lo thlai rim chu thaim ema sapel na hun chu kanga phaim mai bok sa po ka man nualani bu seng hun don chawala chuan kari te ho wate veng le an lo sangal chuaka wanga an buai em lain keini lo chu tu man kan ven lo point enga engmai nan khoi ngai lo wa kan ri te ho mak ti po hlo ni hemi kum ve ka hian kan nu pon naw keng ve nga la kangai tua thil thlen dan kan chui don nuwa chuan kangwar lima kanu nen kan ve nia kamiton pa katilui lo kha alom ve niang chu mia ven sakani karing ta top mai ni arwang charna in lua tu thil ton by hp ypay ka buai deu wangin ka re deu wanga karon kil vele man tura nga yang tuna karon soi tur hi makve deu mai niya kan khoa veng mora hian in lian vak lo hi oma kanano pandeu wangin chiang takin engma ka hreve lem lo tun nuwa kapa kan zole hian atira chuan asoi thadu chi lowa kazo ta ka chuan asoi tange nge hein ruaka hian parol pakhat puro bula hian alua thina ama ro bula hi ataima boka ama to ka ain to del ve hle thina ama hian tractor khal thina ataima viau nge ni ain hilian lem lowa chauka le pindan hani top maya pon chua chia in bual na oma akom thlang tila ain pia lukani zo kang chu ek in chuta chuna om thung manlai deuh kha chuan septic tank eng hi ala mang lowa zopa ekinang khani top maya in leng po anga thin khop mai tlangwal rol te hian zuin nan tak an mang le ngala puro bula chu re hle maya akholai chuak po mu tur mang lowani ama hi achung te hian anon tlo ngai lo nge engma achung te chanchin kan hrengai lowa chutia are tak thu ta chuan a motor khalna nei tu pumoya chuan aron ngai vena ni khat top mai engma soilawa akal lo wang te poni ma na pumoya kal hun hi jinglamdar kuari gvel hani to ome robula in chu chunglama lo len kal thlap maya apuin an awio po chuan a hrelo nge tu mai na ron chhon lo renga pumoy ngai thalo chuan a hnai ber inami te chu azot nge ni aluta chuta chu inami te nen chuan robula in lam chu an pan le ta ngala an han ko le chiama chang tu hanom tak lawa chuan kong khar chu an kar chhetaringot mai in chung an lu chuan chaukalam chu alo pa ngai vek mai pindan luna puan zar chu robula ko pa chuan an han keu deka chuta le akeu tu pumoya chu aron re chuak thot mai aron let le ngala
pindan lam en tu piang te chu an ron let le wat hlum tuma chuan an en rei ngam lowa kong khar chu khar thale ngalin veng chung roi tu te han hril awata arwang chu tlaivar pui to lovin hemini la la hian an vui ta nga lani hetia arwang an va mu hian ama hi sarwak ngal ngatina khuma chuan alo bungbuwa a mai chuan pindan kong khar lam chu alo hoi hu mai bok amit chu lo meng ku awa rap thak tak hi ni rengot mai chu mai chu la ni lowa amut bu chu chuata atla dar noi maya athi na kha natuar nge natuar lampang nge akok de vek boka anung jang vel po akhem na sa hleya arwang chu alo nam tran ti ti to bok alandana chuan har satna engemo tak chu atok ni na langa atuk ver chu loin hongsa fit som vela sangani mishing tan hanlon mai thei tur chi ni lowa athi dana pangai lo ema wangin abung nai vela mi te po chu an ri sha mai hlom no pang te phei chu zana an chuang ngam lowa arwang chu latu anum lo wangin aina chuan an leng khom ve mai bok in riak po anum lem lowa a chung te om po an om an relowa a thenom nai berle a motor khalna apu pumoi te chung chu a chung khat ang te ber an ni top maya kho harin kal top zana niya mi po an kal tam vak lowa in kha alian vak lo bok an khat moi tok vel chawani bandon nai lama chuan in chu aron ngor der maya atira chuan lir nging ni mai turan ngai chutianga a ngor der a zorwal do tho chuan in bang chu rang mang khengin aron beng rikwal tamai ni chu zai khom lai po chon top chut maya an lai lum lam an pan rok mai ni ome a nuan soile danin tukverbula thu pani phei chuan khatia bangaron ben rik pop pop lai khan mishing kut ni mai tila ban chin chau ni om phezoi an mu thuan soya robula in ruai hi alo sang na sa hle to zok nge niang hemizana hetiang borok dang an han ton ta ga chuan zai po zai chun zom to lem lovin ruai tu ten ban mai an rota ni ome abung ruai hi a thenom tele pumoi te hian anin sem ta in ka ria robula khan ama chang dai to in alo tuar to thin nge ni don ni athi dan mul mai kha mi kha cham reng maya kamu chiang bok e matin ni arwang po kha siam rem fe chu angaya chutia in arwaka om tareng chu thate lo be nuwa chuan munga te chung kwa chuan an ron lu ata anni chung kwa hi pali an niya anu pali an fa te pa ni an niya an fa upa zok hi meichia ni in kumsom panga vela niya au nu hi kumsom pani vela ni bok anu hi chingi niya taimatak chung kwa han niya thathumaro nu vela an ron lua ma hian an chei thang nge ni in to bera ni to lovin ai pia in pakhat an ron sathara vaipa kan chana luwa uile kela vul chau nge bong pui pa ni abul tel bok munga te in lu arwaka omlai po khan soi alu angreng phian maya thathum ngut maya ruak renga khochunga omsa te khachuan luatina antin lo shima heta pichiar thil ton hi kanjep tel le lukange nikha chu pichiar fe chu a ho har deu hlika una mel hai om vela khochung ran lu chabani ome afa te ho po anlo mang anglom hle to ni lo lampan te ano tum man rum to chutia pichiari alo ho chu a chaw hle aniang a thlan tui chu a far zoi maya a tho loi mai bok a mel kha chi taka lo en phei chuan lawa nei ti achianga pa ber chuan ha dam nuwa chona zota pichiari chuan shedeu tak chuan heti hian a soita ni kana tho kha alak lo deu wangin khualam reng hoina chang ka lo hrelowa ka hriat chua meu chon ni chu thlanglen kola alo herliam don ruai chu ni to chome ka hon tur kala soka chome ka lak sa po chu tel thato lem lo chang ka phur to maya karan honghal nal mai tun hnuai hian ka kal chakhle ti ka hre chuak le nu ni khuwa karon lu ma dewa tang na thim tran to khuwa karon lu chia robula in ka thlen do na chuan in chunga chuan thom ka hre ta thut mai le ka kal lai chu ka ding chat nge ni in chunga chuan
ro bula o nge mai chuan analutuk oi kanu a hreu me mai tin engemoni chu a beng ri dup dupin ka hria ro bula o nge ani a thidai to sia midang hian an lua le to zok nge tin ka ding reng rengot chutia ro bula in ka thli reng lai chuan kan cha ui pahni chu ron tlan phei dawin ro bula in lam chu an bau ta chiama eng chu in hriani mo ka ti vel man or tia chuan ro bula kong khar chu aron in hong riai re mai ro bula thla nge mai chu ron dak ta ni chu aron dak ani satli alowa miron en hu maya amit kha war vekin ka hria ui chu tlan chepa in an bau tuar mai bok ka trim ur maya ka mul thei ta hi ading sung mai ni hlau tak ka ni kein hera ka kal nge karon tlan po ka hreto lo in karon thleng thei hra mani adang chu min hu ang zong kha ni mai ti in khur deuh hlak chung chon ro bula thla mu dan chu a soi ta ni keini fa te ho chuan kan lo hlau khop maya alaya om in chu in kan nek tol mai ka pa chuan avan mak ve ti in ro bula in lam chu light ne na pan nga la dar kar chan ve za ta thang nuwa chuan ron let le ta engma mu lo thu le kong khar po ain kal that vek thu ran soya hemizana hian kan nu hi voi ni ngut arum chuak nge ni amang lama amule nge yani yang engma kan zo talem lowa then khat pon thom hi chon chef owa kan cha po hian munga ten an ron lu ma hian thoma she ve ni nge yang hetiang hian a soi ve bok helain chu tuma si lowa zana beng cheng thei lutuk in chung te kha min an rap ri pop zela achang le mi pakhat na tuar hi atrap le vak zela tia do ta sai lo tura nga ila ro bula thla hi asang e ni ti hi veng chung mi terin dana nia zana phei chuan mei chile no pangte phei chu helaya hian an kalngam to lowa an hriat tlang lon ber chu in chunga patling na tuari hi nia ro bula kha engtia thinge ni tang le aboral dona khan ram huai hian an lo soi sa nge ni don ni engma fiana si lowa tuna chuan aro bula in lua tu munga te chung ko thil ton hi kan han ta lang do na nge thlathum zet mai lua tu lowa nuwa chuan munga te chung ko chuan an ron lua ve hlol maya Christian chung ko an ni ve a kho thena ma tanga ron turan ni an pa hi sumdong ni in nu ber hian pona thui thiam le zela chutia luaman po mang lo an han mu phei chu an lom viau zo ka ni munga te chung ko in thakhat don an lua nuwa po hian eng thil dang lam ma an tok lawani o me an veng ti ber po ni hial ringa khatiang khopa thom na sa kha khomi te pon an tlo sel le ngal kha engma tok lawin anom thei tlat mai hi amak re ngani rung khat chu pa ber chu sum do na bangin barmalama zanthum vel riak turin kalatuma engma an to ngai lem lo wangin an uite chiam lawani an thil ton to shelok ni se an jin tir lo to pangle pa ber chu jinta a jin zan khatna hian engman tok lawa a zan ni na hian an tok tangi mai zan tira chuan chingfa te chuan le khan zira nu bere ro chuan puan thui tur a zai thung an mengrei vak lawani yang hemizana hian a zan thumna chuan anina po riak ngam talo chuan kan cha in lo lam an thenam nai bera chuan riak ta da ya hian riana hi pa beranga an ron nei an ni nge a purama te chung ko an ni atuk tlai lampanga chuan pa ber chu aron leng hlol maya nu ber chuan alo ngai nge a thalel zok pa ber naya chuan aum deuh chot mai an pa lo hozana hian an riak son talem lowa engma an na hril du lowani hetia munga lo hozana hian munga nge mai chuan thilmak em mai tong ve tatlat mai le hetianga ton ve ta ka hian an nu chuan an pa lo hlanan thil ton chu pa ber chu a hril ve tange nge ni aron hozana hian an mudre vek to nuwa thom hi pa ber chu na hria ama poti ve hle mai munga chuan atuka thil ton chu heti hian a soita anu hena chuan nangni chu in muhil tui hleya kero kamuhil thei mi lawa engemoni hian minmol tlat maya minmol tuero ka shemai thei silo khuma kale lai chuan kan kong khar chu aronin soi det hian ka hria atira chuan ui mai tura ka ngaya
มาเซกันไงทักเจียนชวนปนละมาชวนมีสิงคูขัดคารีกาเฟเตละจูชวนกะปีกงมิรอนหนเตอรอนตียกะหนดูไม่ลวะอนุเดวาชวนกะปูคงอินกงมิรอนหนเตอรอนติเลียจุดที่อรอนตีนาจุดที่อินกะเจมเตจุกะลามันไม่เทตัวรินกะดาเร่งจอยม่วงชวนกงขาลำจุกะปนะกงขาจุกะหงตาเนรินเหล่าเด็กไม่ปนาชวนตูมาเร่งกับมุมิอโลเนียมินฟิมเงอบิโรตีอินบุลเวลเตจุกันเองกัวละเองมาหมู่กันในช่วงละว่ามักติเด็กชวนอินชูอาจวนลูตินกัมุชาเวเลมายาเรียบกละมุมันละวันนี้อังไอเตปกินกงขาร์จูอารอนินโซยเลตาตุนจุมจูอารอนโซยเดวช่วยนิเบรเฮนาเชียตาอินโปจูอังหิงเดวเดรไทเนียการชาวอิเตโปอันเบาเลตัวโตกันก็ต่างเงจนอุยจูอันเบาวะอันเบงเชงขบมายะจุดที่วักกงกาอันรอนซอยนี่ตีอินเชมเตจุกะหุมเลยะเทนริมสีฟิล์มคูร์เท้าสีจนกงกาจุกะบะห้องเลตากงกากะหอนรัวจวนทิลเพบวยไม่เฮียนมิรอนกาลเปลทุดินกะเชียจูโปอินชุงลำปังจังจกเลยงาลินานี่กะดาระอรอนสุดหอยลัดไม่นิจูมีนมินกาลเปลรัวจวนอุยจวนรำลำปันินอบักทาเจละมวยรอเองมากันในเหล่าทุ่งกับมุลที่จุดิ้งสุงมายะกับบิงมุบไทยเฮียละนี่กงขาร์จูกัลชาวตินขุมาจวนกับมุบตาริลรัวจงใจนะกันในงานหมดไหมกับเหล่าเด็กจวนกันนูจูไก่โทไม่กระตุมมาเซอันนี้เลเซลเชียตีร์จูกระดูสีละว่ากับเสปุยรัวตัวงดไหมนี่บานในทางตะกินเฮมิจานาเฮียนเองมากระตกชุนจมละว่ากันนูเตหัดไทยมีเหล่าข้าอามักกติโจกันนี่ขัดยังคบคานกงขารอนซอยนาซานียราบทากตะกันนี่อติเวริงดไหมจิงอาจวนมักกติเอมวางินกันนูจูกัทิลตนตั้งปุยจูกศิลากันนูจวนมักติอมวักปนอมละว่าอาลูจูอาลูบุมุดริงดกันนูเฮนาจวนอิลาวเวมิอลามีกันตียกันนูจูอนุยสุกริงดอามักกติเตลโตอนุเดวาจวนกันนูจวนกจินบาวลานาอันทิลตอนจูอาศัยเวทุงอาศัยจงปอจนกัดจิมสุงไทยไม่เชื่อไม่ตอนตานจนราบทากลุไลมาตินนี่กันนูจวนอาทิลตอนรอวาจัดไม่จูเฮติเฮียนสอยะอีกัลจานาขจวนเองมากันตกเลี้ยมลว่ากันมุฮิลมาขบไม่อาจารย์นี่นาคานันเนียกันตนตักนี่จานไม่ปอนี่เราชูนาโปคานเองมันเนวจุกาเชชีนะบอยเตอุนาวสิกุลันกัลเตบอกเสียเคยมาจะวินกับอมาปวนกับช่วยจอมละมาจวนก็กอดช่วยสักตัวนูอารอนชุดเดวเรงะอาหนูอาจวนเองมุทิลกับเชตาก็ถ่วมโนก็ช่วยไล่จวนเป็นดันละมาจวนเองมอรีฮิกัสเสียสะจูนี่ไม่ตัวละกังไงชัดเรานับโปกันในละว่าก็ทิลตีไล่จุกติชุนจมเจละอนุเดวาจวนเป็นดันละมาจวนทิลหันริเดวช่วยรีกัสเสียรังตักินเป็นดันลำจุกกับปันตังฮัลตัวมากับมุลว่าตุกเวราจวนกระดากวัตตาการหอยกวลเงียลปอจวนเองมากับมุลปินดานกระดินเร่งไล่จวนเองมุนิเฮียนมิรอนสุดหอยฟูงมายาอาริมเชหุกินกัสเสียนี่เคมาปอกวักตัวระจูมิรวัลเดวเจียจวนกงกับปุยจูอินขากริช่วยไหมเจ้ากะลำจุกับปันวัตตาเองมากับมุลเลว่าที่โถนี่โดนฮิตีนกับทิลช่วยจูกับชุนจมเลไหมอนุเดวาจอมบอยจูรอนเทงะเองมากัสเรียจอมตะเลมละว่าอนุว่าอาวรอนเทงเลยะปางไงตะกินกันตะเจลรีจันเรียเตกันเนี่ยกันในคำนัวจวนเราปังเตโปเลขาอันเจเลงาละเกโรเองมากัติเลมเราดาร์กัวเวลาจวนกันมัวกันมุหิลมาลมวิโอนิโอเมกะฮัลเลฮิจวนจันไลดาร์สมปันนี่อาลูเปลเชตโตจนจงตัวรินบาดรูมกับปนะบาดรูมฮีอินปอนกงกัดชัวจีดิ่งละมาอมทุ่งกงกาจุกะฮงะบารูมาชวนกะลุดงาลกะจุนไลชวนเชนอมตะอุยจูอันเบาตัวระกันินลำจูอันรอนปันินกะเสียเองจุงอันเบาวักนิตีนกะจุงเจ้าจูกะอินหัดชากะอินหักชัดไลชวนบารูมปอนหุงละมาชวนนัดตัวระอารมณ์จัวอรีกะเชทุดมายะกะเจชวกเฉลเงนี่ปอนหันชัวเลปอจูที่เชตักินก็เชโตก็หวยเส้นน่ะจงสมโคมินกัดลานชัวกะอินชุ่งลำจุกับปันงาล
kongka ka khar tur chuan thilra pom em mai ka hmuthut mai ni chu kongka pon lam chi a chuan papa khat hi lo dingin chiang em mai hian min lo mel ko mai ni chu mole hemi tum hi chuan ka tre thot nge kanin nai khop maya kei kongka chunga koma ani pona chi om thung ka khona chalutuk chuan kongka po ka kal thamai theilowa kongka chu ka kal tha thei shama khuma kamule tanghal kain kho hlun maya ka khor ngal zoi mai ka fate pahni bulamut mai te chu ka du rum to ka ngai bel wange po ka hrelowa kamut nuwa po chuan kongka chu zoite hian ain soi detin ka hria ka che changam to lo hrim ani ui chu an laba renga anu te wa chuan kan cha chu a thonge awi te chu ran hawa heta chen hi chu thom ka hria zom talowani hemi jana hian chin khat po ka ching chun zom to lowa azan leya po ina kan riak ngam to lowa thelom ina kan riak tangutani atita ngoi reng kalongai thla kan nu chu ka khongai ang reng kho mai engma tok hri lo chuan akar a thla don chu kanom le to nun phung po pa ngai chho tan viawa zan khat chu thilmak to kan tong le tatlat mai kan kot konga chuan veikual sekri kan hria kan nu nen kan thedun nge ni kan nu nen chuan kanin en ha maya achang le bang chaklam chu aron beng rele thina thowa wafia katuma kan nu chuna phal mai lo thom chu are mai silowa kaning ta deuh chuan chempui chulain kongka ka ba honga kan chain pi aram lama chuan tuemani hi ading renga kanin lamaron hoin ka hria kan nu poron tho vein aron hmu vea tunge niang aron ti khor dar mai ka thinarim deuh wang chuan chupa din lam chu kapana alam kapan rual chuan aram lam chu apan vele ngala koi ni vel thleng ka zuya ma se chi ni lo ti ka hria ka kal chakle akal chakvele zela inlam kapan santani kanu chuan iwa phaim tunge lo niya alo tia engtin ma ka chang lem lo atuka chuan pastor ron kalai niya chonhelama chuan pastor le upa ho chuan kanin chu then thiang hlimnan neya heta chin hi chu engma kan thretangai lowa kan pastor chuan thlachol hadam theilovin in hi ala chen chelani hi ating nge ni kan lo chung hian engma thil danglam kan tong talim lowani paranormal in nuai son tlungom hi an ngai mo viau thina tin in sak nuwa son tlung ron in chek bong hnuai te hi an du lo viau thin yom takani kan pian ve ma thil thleng kan venga tanga hlalo tak mai lam lian tlak deng lama nu pa in dang hlim chuan no sen an neya thlanga apum hlum or chautia chuan fa no sen chu zana an muthil hlana hian khumatang chuna bo ta pho maya an compound kila te an lam khuang noya te an wa mule nol thina an kongka le tu verla chu tha takin ain kalpel thap tho thin sia an manga ang thin khop maya zantin phei zong hani lo na chuna nu berin huana an tram a han si zo khlan te hian naw then boma an mut an no sen chu khuma te halo taple chiam mai thin kausanu pa te kawin an tong trai thina a sot moem thina ni zan khat chu tui takan mut bor hlani na lo bo le dai maya thenom hlai vai ponin an zong chiam mai zandang angin a tap thom hria tura om ta si lowa bedon tok lama anin hnuai chu me enin an han chhun kuala an note chu in hnuai chut ong zon taka alo jang thal reng mai tlangwal pakhatin bokwakin nala chuak ta ni khonwa renga an han bi chianak chuan aka phuai leinoi le ar multi angreng te aloin no khatun maya thi chu athiem lowa angai nan relo hle ni sut ong hi kutum leng trok leka zawani sia tin in hnuai hi zong chaltan po lu har sakhopa thing zai le thing phel ne na hung kwal vekania tlangwal lu don po hian thing zai chu mishing leng tok om tu bawin an hem thon zetania azan la la hian bungrua anin thiar chuak ngala an puzon an bel tok mai ni an fa po chu ni thum ba kadam talovani hetia an pu te ina an chen tang hnuwa hian in chung le in hnuai lama thom dang lam tak tak le in su mang dewa no pang nui ri deuh kher thom te an thenom ten an re thina
in chu anei tu terem ti na ngei nan thria ta ni anin hnuai chu son tlung pawng hli rin a khat a ti thei an khum hnuai zona chuat pha thing phel phei chu aron ton kau huang to ni pusai thuaman anin hnuai son tlung chu alo la thu pui viau maya heti hian a soi hetiang deuh hian biate kanom line kan kom thlang te in hnuaya son tlung lo in chhek bum hluai maya andam thei reng reng lo mai an fatlum ber phei chu soinum lo fashion hian a boral nge nge ni an pastor ai thangan son tlung chu a che chiat tir ta veka maktak main an lo dam ve le ta ni upate chon hetiang thil hi an du lo hle ti ani ti in a soya hetiang deuh chi pakhat kala hria anin mun fel lo wanga thil thleng nge ni ti phei jong ka hre phalo kan pian ve ma thil thleng ania walu pa deuh ho soi tanga ka hria ta ni ka han soi thar ve le te ang kan venga thil thleng ania mi poi soi theina hania wangin amun ma chu ta lang lo mai la hein mun hi tuna chuan soi zui tur chan chin engma om to lem lawa tin midang in an lua to nge nge bok tuna lua tu te lua ma dai kum tam tak liam ta thil thleng ani mela ma se kan venga thil thleng ani awangin thudi kan ni ti chu phat rual ani lo chung ko pakhat chunga thil mak tak thleng chan chin ania fapan neya an fapa chu pian phung mele chezia po mi pa ngai tak mai he nia ma se thil rap thak le tri bayom tak mi ten an soi du em chu an chung kwa aron thleng ta tlat mai ni zanan muwa zan lai mi mu dre hun lai taka chuan an no te tapria chuan an nu pa chuan an thang har hlol maya ma se khuma chan no te chu alo om der lawa in hnuaya chuan alo zuk tap vak vak maya chuat ong om si lawa kong kha le tu ber zong zong chung lama tangin an kal vek box sia chuti chunga no sen wa po la wak son thailo in hnuaya azuk om daya a trap ta vak vak mai chu an nu pa chuan makti takle lau thong tak chon an fa pa chu an zuk la ta ni amai ro chu enge motia thil hlo om tak ria chhun zom tur zong om lem hlei lowa angai that thak ta lo hle ni zantin chu ni lo ma se chu tiang chuan an mut hlanin no sen chu in hnuaya azuk ta fo ta thina an nu pa po chuan an rap letling viau thin reng ani ma se mani ri la ra zong an phat san phal lem box si lawa a chan zong tu hriat ani lo rin dan mai maya chuan an fa pa no sen kha mihring ni lovin ram huai ni angai anom lain then kha chuan ram huain in hnuaya a choi thla thin ni an ngai ve thong ti chuan khotlanga mi ti di tamber alo ni ta ma se mihring pa ngai om phung lo dewa om thin na chu arei lo te a boral ta ni a boral nuwa chuan a thlarau nge ram huai ni jok don an ba thlara no sen an fa pang chi lo thu hi mi ten an mu thina an nu pai ro in an mu be ngai lem lo soi sep sep tam ta viawa chuan an nu pa beng hil chu aron thleng ve ta fa te thla sang anga mi ten an han mu thin chu an zak ang reng thin khop maya we kha chu no sen aron in la le lai tak chuan apa chuan a mu phu ve ta hlo mai apa thin rim chuan sei puya la loka nang hi min timol phau tui ni hi tia wa che hrep tumina tlan pheya ma se bo ta dai mai chuta chin chu voi khat po arin la le to lo an ti ani thil mak ve ang reng de mai pakhat chu indo pui pahni na hun lai vela sipai indo thom le an tharau kan ti don nge ram huai in lar kan ti jok don heng thil hi a hun lai thil thleng ang chi mu le hria anom thin hi ni tun main champhai le let kiang maya khian pusang ka paten phu huan an neya chung hun lai chuan zong sanghan le saku te han la tam ema an ria chil thina ni khat chu mak tak main pusang ka pan thlona thlok ri bung hung thoma hria a hnu loka sipai thuamin bel mi pui tam tak a tham thang roma chuan anin sam chiam hi muwa silain anin ka boka bom apuak dur po a mu veka ma se a tham chu ran fu ve mi lawa amaka ti hle ani tu soi nge ti ka hreta mai lo a rei ve da deu a soi tu ming le a thu soi a thlen na kho ming karon chin chia kil ke lawa ma se thu bel chian dol tak nin ka hria mi pahni thum soi ka hre ve to nge nge ni eng po chu ni se a soi tu ai chuan a chan chin hriat hi a cha kom jok hrim hrim e
asoyang ang hian karanda chong le mayange tun ma Myanmar rama kho pakhata thil thengania chu khuwa chuan nosen mania lakal son hlei theilo hi an thi fo maya achan an re theilowa engemot nat na chikhat nosen nat na hrileng an ngai mai thina amai ro chu nosen thita te thidana chuan thilinang aum maya rei taknu an hria chua chuan an ngonga hian sena hnu ma alo om vek maya chu tua lovin an thi pui thina lo ni khotlan chuan maktiin angai nan chelo hle maya engtiang hanti chinge o niang enge chani tang ti nan manga ang hle maya police sapon reporta atheyang angin police lam chuan an han chuingel poin a chani thei tur thil pakhatte po an hre chuak theingang silawa sarkar po an bei dong ani ti ta der mai thil makle danglam tak chu ni tin khotlang ti lu tu ber ani chauta ni bei dong le mang ang takin chuiji po chu tu man an rel ruk to lowa chu thil rap thak ti tu la chu angoi le tawang wang bok si zoi in a chan chin soi po a chuai ve tiala thil makle hlo om chui chua thailo chu ani ngei maya ma se chutia no sen thi sen dota zan kha thil thua an thi sen hip kang vek zel tu chu mi hlo le dang dai thakani nge yang le chutia re ta wang nuwa chuan a sang non le tranta thakata ngonga sena hnu ma omathi no sen pahni lai te hanum le ta thian tam main malaka chen wat angai ta ni amai ro chu ton main Myanmar rama khian doi thiam an tamin indoi hlum le aram tui le lova indoi te hi an tam em thina chutiang ania wang chuan chung no sen te thi chana po chuan doi hlum ne ring tu anom tanuk mai le doi hlum an ni le ni lo chu engtin nge kan hria thei ta kang ti in khotlang hruai tu te po anin ron ta barmaram hi Buddhist ramania wangin an pui thiam te po doi thiam na ril tak le turu pui nei an nia chuti rolin pui thiam ni lem lo doi thiam tak la an kat ve nuk mai bok atopa khotlang hruai tu te chuan Buddhist pui thiam ron mai tengu ti in ngai dan an siam fel ta ni an ro rel chu bo zuin pui thiam omna pagoda lampan na fe chuak ta khotlang ayo hruai tu fe chuak te chuan thilom dan zong chu ambo abangom loin pui thiam chu an hril ta veka ani chuan ngun takin lo ngai thla adoi thiam na tang chuan thilom dan le a chan chu alo hrevek tua pui thiam chuan an ni ai ma chuna lo rap nge ni ma se doi thiam turu nangang chuan malak dan tur lo hria a ming le an phum na than lamina soi ta vek mai man deu tharuk vel liam ta khan in khuwa pa pakhat thi chu thlan mu la in phuma chu mi thirwang in phum tak chuan no sen ta thina thlena arwang chu hai chuak le wala hal ral vekang chu ti chuan no sen thi nam le to ngai lo wang an tia a soi tira chuan khotlang hruai tu te chuan oi vak lovin an nel na samaya ma se du than tu dang nei chong hek lo le a soyang chuan ruang chu an va hai chuak le an hal ral ta veka chuta tang chuan ngonga sewanga no sen thi chu anom tami lowa a re tami mai ni heta thin mak em ta chu an hai chua khan tharuk ve lai ruang phum ni to si kha ataksa chete po troi om mi lovin alo la him pian maya amai ro chu pangti chu dai vek to thung chu khotlang poina mak anti em na chan ani zui ta ni chu wang chuan thi sen dot nge ya kha pa thi to kha kan nga ya ni thil ton lor khom bai felte a sailo ahun le ni ka hreta chi lawa min khuang choi thabial zana hian chakain chuak wak du anti ka hriata wangin hemi zana po hian ke main ka kala kan khuwa tanga kho chak lam kem riat vela hla nia jing choi khama ka thok chuaka ai bo chia tur te kala ka wangin lui ka thlen chuan chofa khun hani to choka ei sok soka komna tang chon lui mong lama ka chia thata chara kai bo zo me chon lui dong chu athim deuh rui to mai lungpui rem deuh lo ma chuan ka in ngata me ka chema ka chafu nei bang te ke ya ka ngak ta khuwa thim chana mei po ka tua bel du to lowa aling chu dor deuh hian lungphera thuin ka aya ka chakli chu thil engemo tlalu tang hian ari pum moya engemo tla niang ka tiril ruwa anu loka chuan voi ni ari le pok mai ka han chun wata
mấy cherking lovin tos lai thi ka keng mai thina tui lo wal papak chu ka hmu ni ka en renga engma lo tla si lo ngai thawak lovin ka thule ka thu fel chau tia chuan ka thutna lungpui chu lungni mai hiya lungni mai ka hriat hian an ron vom po maya a ke thempo ka chon pura a per thip thot mai ka tho zok maya kan chun ko le ngiala engma phe jong ka mutalo ma se omreng na chi nin ka hretalo wa khuate thim to tho tin ka kal tawata kha thil kha enge ni tang min fiam nge ni yang o kalati fo thina ni ro thi mau korong chunga aran nung ti rik an ti hi alo ni hau lo mai chung kha chu lolam control do wangin le kan lo nei na hla tham do wangin manin kariya ka nilai jana chuan tham noya chuan rot ti hian ron sama kalamu thilo wangin kangai tharinga are le dai boxi kamu hildon siar tia chuan kamut na zon tham chunga chuan aron ram le ta mun sang sanga sama muthil chu har du khop mai zantin mai hian aron ram ta zi maya tham noya te hin chunga te batha lam le mun dina sama voi khata sham ko lovin ain dot zelina ri thina zir top jana chuan kan ri te thlama ka han lenga no pare kan nia zutui thling anlo nei chu maya kanina achang thadeu nge ni ka rui ta hle maya kan ripa chu ka hril ta top maya ani chuan khaw ra mai lom nomi ti lo deuh le ronin san chho mai la tia phur tokin kalo lem ve nen kan nial ve tlata ti chuan ka ho san ta ni kan tham ka thlen chuan alo re thiap to kalu ta kamuta nga la reipo kalamu man lo tia churon ram ne tange tun chuma mi chu ahma zong aina ringa min ti phu zok mai ka tho thuaya in ro sak pain tham chuat chu ka beng re waka rot mai ka hlau lo che ka tilang langa are ve le mai bok kamu hil don trep tia chuan thok le khata vok tuala tam dewa an nguk sup ang mai hian an ron nguk ta tak maya engemoni hian min rap bot mai bok ka tham chu anghing luai mai nen ka tuar thei tangang lowa kan ri te thlama azana zanin ka in son chho tangot mai ni chung khat chu ramwana min hruai veya kongpuya thui takan kal hnuin kon pakhat kan thlenga chuta chuan thinding on nuam deuh mai hi om bok kau chuan heta hian lo omla kan thlang maya khuan ka zuk changanga silai ri hriat chuan i tu le iron chho ve don nia ani lo chuan heta hian mi lo ngak thlatang che hatia kan hnoi mola chuan min chuk san ta ni thingkunga chuan kalona khuwa lo tlai tiala thompo are wong tamai kaumna thingkunga tang chuan ka hoi kwal mai maya helai ko na tang hian chualama hian lo fe kong aum boka ni tla don suar to ang tia chuan engtin mo tak hian ka oma anuam lo ka ti ta hle mai ka hoya chutia ka hoi pa chuan kaumna kon taka lo chuk fe kong ram lam to tang chuan ron he ha chho dap hi ka hreta alo hnai zela ama po chu ka mu theita ka wa han oi lo te rengem kan kom chak pitara aming hi soi lo mai la kum ni chat khum beta dam lo to chu lo ni pai ko nga phura achunga chuan puan ranga phone engemoni hi phur tel bok aem chir le lama chuan mun phia hi awai ve boka tin ka soi mai hau lo tur chu athil phur chunga chuan kar pahlui sen ka du em ai chu a phur tel ti ka ba mu boka makti taka kalo en renga kaum na kon aron chuak trek tia chuan miran mu ve ta atoi hreta kong chak ko pang oi sang em a chuan min hel ka ti don nge akal tamai ni chu makkatil tok chuan ka en ringot ka zonaron kal lai chuan ar phur chu akhuang al le ngal ka en renga chuan kong ko ya kal liam ta ni amakkatin ka hlau kher maya reife nuwa ka uporan chhota ka thil mu chu ka hrila alo la oi lo zui i khuwa se kan lo mo tin ka pangten dek vela ka mu chiang ro pui box si kan ho ta ni in kan thlen ma chuan kan kom chak te na mi om sup chu kan muwa maktak mai tlaya kan kom chak pitar chu athit ade rani lamak le zel chu kanarin kan juk en wata kar pa chu alo ommi alo mai le annuwa na sa takin ka zonga ka mu zo ta lo hrim bok